Zopui misang CHAWNGVUNGA le LALNU DARNEIHPUII CHENNI na Bung na Ziaktu Ruata Bawihtlung Zopui khwa te po in tam ni lem lo ma se an tlangwal te hi ral nor changle in be thiam tak tak te an ni hloma tin pasal tha khwal kai hat pahni an mai baka an wal upalung fingzet mai te hian amwan tok em to mai ani khu mate ina chuan an ti le lu hlom maya putar deuh te le pachen khat te po an ron chuang kai ve zel boka khu ma zuk chal ka lu mol mai chu mu nom an ti tlang hle ani fere sanani meu chuan choilung pasal thara sa tale lalfa pa te ho po chu khwa an lut le to a rawi pa te in lama po chanchin ngai chang an thenrual tha te an lo lut ve zut bok nen an ri ve nak mai lal ina po lalfa pa thangu ra chuan asahon ve te chu ngatin mualkil te le apa nge po chuan chanchin an lo she chak to bok nen an lo zot ve thuai boka thangu ra chuan apa te zo na chu changin kanrin ange in sapui kutwar chu ani a kan sepa chu ani love he sapui hi a huang taw mayang ti po a hlo om hle mai thukhu angreng tak chuan an ti a mualkil te le lalpa te po chu an ri ngal haka thangu ra ero in angai vin lem talo chuti line thanki ma po chu aron lang ve hlola thangu ra chuan lo chhon fatin e khai chiana ivaron man mo melve lo shuro khai alo ti thuaya lalpa le mualkil te po in makti na mit meng nen chuan an lo melve thap boka thanki ma choilung pasal tha achal ngam ve to tak chuan lalpa chu melin lalpa fekal masaten leipui lui mong lama se on thoman shele ani oma man mo takin anon le ngot mayani anti a lalpa le mualkil te po an chek ngal tak mai le an ram chunga sapui ngal lo tlata chuan a thong hlom hle ani zan lama CHAWNGVUNGA chuan an LALNU DARPUI chu mo achak ve hle maya ma se lal thisen kai le an khodai mul berma ni se LALNU me urim tura han loi lu ve ngot la chu a she box se nen thlaeng hnuaya ral khat tangtal po a amu thei takin be se na nei sang lu tuk lem lo chuan lalmual lam chu apan chho chat chata chutia darpui ngot mai ngai to a akal mek lai chuan apia dewa ina chuan natuar thom a sheta tlat mai mun thlu zok chuan an ngai thawang wanga toya te in lam ni chuan a shetlat le ngal angai thatlo ruk na chuan ron man le in toya te in lam chu apan phei ve le ta zoka toya te kai jena thlem chuan a o an thian khara toy khomwang lem lo chuan azuang lu zui ve ta ngal boka in chungan lut chu khum ai lama toya mu thanfi mina bual hu hluam mai chu mu in apan ngal thuaya toya nu tar ve to tak po amang anglu tuk chu atap ani ber to a an fapanei chun chutia thi ngama anata thut mai chu a she thiam lo hle ani toya la chu atong vai deuh reng mai boxi a achang le ka hodu te aron ti le chin boka thil sang chu soi kwalin si te po asoi tel le zau chin boka toya pa po abang bik lo atar lam fa toya omdan chuan angaya ti thabik chia lo ni turani anin nga na berle an mani chom tu ber an fapa nun thazet mai chu mitui parol cheu chung chuan a enve tlok maya CHAWNGVUNGA chuan toya pa asampo avarin apol nuk to chu laina tak chungin an en rana kapakhwang enga tinge ni a anti a pukhwang apo chuan afapa toya chu zanria an bar fel nu chuan ni khoshila vina tluk thut tan te chu a shil ve ta a tinan ram chhuah ni khan a fungki aron hon tel lo thu po an pasal tha CHAWNGVUNGA chu a shil tavek boka CHAWNGVUNGA po in toya chu alainat ngei mai ma se engma ti thei ro anei chuang si lo an ram chhuah laya angai that lo na te chu angai twa let le a arin angei chu ni do ni na sheta ama po chu a in thiam lo lek zo hial tamai chuti lai nan thom sha chen om khoveng te po ning khong she turin an ron chuang kai ve trak tabok nen bolpu ko turin a chwa san le ta zok ri a bolpu po in
a bol lo chitin nen toya te in lam chu apan ve thuaya khuma le chawngvunga po in a hnunga an zui ve zel boka khuma po in toya chu engemaw natna khir taka nei nia arin thu te chu a soi ve sap sap boka chawngvunga ero in a thian pa berma ni se angai thatlo na le toyan a fungki a hon lo thu te chu a shil du ri chuang lawa man mo ang reng tak chuan kalzelin toya te in chu an thleng ta bol pu po in a doi chu cham velin toya chu apang te an dika engemaw ram hmuldam doi te chu pe in apang chu a sat viau thu te a soi boka in leng po an lo buk thato hle nge ani muam ni davel tur om aral le nu chuan bolpu thanem ngai taka avir zak zak na chuan omzia anei ani te chek ang nyang chu toya po aron har vele ta khuma tanga ron thu chuakin khonge ka aron ti he ho a anu in afapa chu an ina thu te an shil ta ka chuan toya po pa ngai tak chuan aron vele tamai boka adam lo berin a that thu a soi mai ba ka chen khoveng te ati buaya wangin a in thlashun thu a soi ta ka chuan chen khatte po an chuak vele ta hloma chawngvunga ero chu toya mel en chian chuan angaya la tha thei chia chuang lawani ma se khu manen chuan an in zui chuak vele ta zoka khu ma chuan toya dan chu arin dan ang chuan a soi ve nuwa nuwa chawngvunga po in a chang tok lek chuan a lo zom vele zel boka khu ma chu ding chatin zan in chu iwa chuak ma reng ve zolbuk lama la kuchinga ten I inlan zok thu bak min lo shil bok si lawa engemaw ti ruk tur te hi inei ani lo mo nui deuh tut pa chuan an ti a chawngvunga ero chuan mai maya kadai len tum wanga lom ka chwa ma jok ni an lo ti ve thuai boka khuma chuan ani le zan in lam chu lal in lama kan loi lut ve roi mai do nem ni nge ni a kan pem thar tlei rol mel thazet te so kan va bel chiang ve jok don ni an ti a chawngvunga chuan pem thar te in a len chu a lo rot ve thuai boka ti chuan an in zui phei ve le ta a choilungwal rual te po khatia than ki man lal te hne na thu aron thlen nu khan tlangwal te chu an in khom thuaya an siam nei ang te nen an pasal tharal sa ta ho chuan an tlan niam le ngal ta duwa ka lal fa pa than ngura le a cham pa than ki mate ero a huk pui malama an local dai to thung chu alo ni than ngura te chan dun po chuan leipui lui chu an zo thazela thui ang reng tak an zo thak nu chuan serwal nu chu alo ta chuka an ni pahni po in chu lai vel chu an bi uluk dun to kher mai ti chuan korkam ding lam chu an enta a chutia reivak lawan kal le nu chuan thisen lo far le nimpe deuh vek vuk te chu an muta a an ni pahni po an film khur zwal to hle mai thangura chuan sapui hnu ma vel chu uluk le chik zokin an en le china a thian pa la sapui hi pahni an ni le arin thu chu ala shil lo bok nen film khur chu angai zwal hle nge yang le arin ang nge in sapui pahni chet na ni in a shele tlat le ngal chutia muntin an mel khwalai chuan a thian pa chuan tilaya hi anu thlak na ape vuk mai aron ti sapa an pahni chuan an chui thale ta a chumi pa chuan thangura chuan sapui chu pahni an ni nge arin thu te chu a thian pa chu shilin an chengrang po thla rual mai lawa inveng ton taka chet angai mai thei thu te chu a soi taboka ma se mi sang le sa sangin angam lo wal pahni te chuan an ma a sapui panga po om se hlawa wanga tol kirsan mai chu an tum chuang lawani lo fing zet an chui thak le nu chuan an chak lama a huk pui po an ron thleng ve to ti hriat takin an thom po an han she thei ta a chutilai rongal buk thim le piklai dewa chuan thom chu an she ta a chik takin in chung dung aya la hlatur dewa tang chuan an thlir dun renga thangura chuan pik deuh kara serwang tu chu a muta a thian pa chu zai zirin an ko mu a ti chuan chiangzo ka entumin a omna an son le ti a chuan sapui chuan alo mureng to chu ni in asa se chu lo havin aron room tangul ngul mai le sapui room chur chu keikani in ti vengam tak tan pun zampui tham chu ani chiang nge mai
mase an ni pahnih ero chutiang thawm ringot wanga zam chhemi tur an ni ozong lo thanngura po in chet son le chi ani to lo ti a hre chiang hle a silai po hmang mai thei turin ama zon sapui room na lam tinin a in ring to kher mai thanki ma po in ama aya sapui tomna hnai tu a chan pa chu tlan sanemo atum reng reng lo a chan pa thu soi chu sherengin sapui chu mu atum hle ani chu sapui la chuan ama po in min chu sak to a hei hi chu min chu sak to lawang ti ni om takin chanalo kho ve tlat to mai si a mishang walte le sashang te chu hnai taka alin ve vel mek chu ani nakina chuan thanki ma chuan thil che deuh zeu zeu chu a hmuta a anin chian chuan sapui shol fe chu leishula lo bok niamin lalfapa thangura kalma le chu alo chang reng to zoka amei chu chunglama alo ti che zeu zeu chu alo ni mase amaron hoi zongin sapui chu a omlo mai ba ka rongal bon pikara chuan a omsi a ka ngai na vak po a shelavani thangura chuan a chian pa in zai zira a ko mu chu a shethiama chuta an en chian yal po in a omna lama chang chuan a mu thei ve ta tlat lo tleminan tol ma le a chu kher zong chulai sapui chuan a lo du vak talawaniange huk twar pa in a ron zuang ta zok mai thangura chuan ri rufim hlo hau lovin a omna a lo san ve vat boka sapui huk twar rual deuh tho in silai thuntling el ol chu apuak kal ve ngal roi roi boka sapui po thangura omna chu a ron thleng ta chia bik lo asir le lama chuan personin an pia tul pika chuan alu tadaya thanki ma chuan adu thu thalin akap bik lo bok nen sapui chu athi mai chu a ring bik hau lo mase a chele ro chuan a ring bik chuang lovani an PASALŞHA le tlangwal rualte po in an thlang ruama silai po kal roi roi lam chu an ron pan ve ngal hum huma PASALŞHA ral sa ta po in tu tenge an ni ti churin anei ve ngal tho mai sapui chu a rum ngul ngul renga thanki ma chuan a chan pa chu ron hnai thua in sapui tomna lam chu an thlir tun rana mase trul pikara chuan mu thei mai chi po ani to lo lalfapa thangura ero in sapui ron chet lai chang to khan thom dang omle omlo achi khle a sapui hi pahni an lo tom arin ruk nen pakhat thom bak an shetalo chu makpo te zok hialani tin pakhat zok hian an ni chan dun hi aron velet nge ni a abibo ta zok ti chu angai twa tel reng tho mai chutia an bulloka sapui ala rum ngul ngul lai chuan an PASALŞHA ral sa ta chuan ngura kha lo zam hau su o keima ral sa ta kalo kale ti in an chak dewa tang chuan aron awlar lara akyanga chuan an khowal rual tol tum hau lo te chu an ron ri thlave hlua bok nen sapui tan po zam na tham chu ani le ling hial ta ve ang ral sa ta chuan anaw te pani chu pan phei thwain hliam an nei le nei lo te chu azot thwai thwaya chengrang puak thom a hriat kha sapui huk thom nen a in pol tak nuai phei kha chuan anaw te le sapui te chu anin be ta nge ya anga ya sapui la pahni an ni nge in a sheve bok nen angai twa ru ve hle po kha ani basi a hlo thon ang a in hliam tham po an lo nei lo hlawa a thove huai mai sapui tomna lam chu thanki ma chuan ko hmu pa in an che dan te chu a shil ve ngal sap sap boka an kyanga tlangwal rual te la in ho ho hul hul pa in khoi nge in lu chwa ti ang an ti te awang chu nge ni sapui room po sha tu reng reng alo om to lova wal ut pa te le PASALŞHA te chuan chutia bo mai chu an lo rem ti hau lo ti chuan chet lak dan tur chu relin achang tur anin siam thwai thwaya an pia muala chuan an phei zui ta thwai boka abak zongin an omna ruam piklaya sapui chu an lu chwa thung don ani PASALŞHA ral sa tali anaw te pahni baka mi panga silai fung choi te po in an pia mual dunga sapui chan tumin an thanglama changin an hel li a mual dung an thlen chuan sapui hnuthar po an hmulo bok nen ala tom ngei chu an ring hlom bok ani a changte anin pe to nge yang ti turvela chuan a hwan lu te po in thom an ron nei ve chanta a thangura te po an chengrang chu hum vot rain anin ring to hle mai
an chak lo fing zet zot tur vela a hwal lut te thom ri khul khul chu uluk taka ngai thla in an mit po an chi uluk to kher mai chu ta le sapui chu rap taka huk dum dumin a hwal lut te po an au that that boka thanhur ate ho po in sapui nen an in pom chil ti po an hai lo kher mai sapui huk thom are nu chuan a hwal lut ho po in ho nen an ron be chale a chuta a thenin khale tlang chhip lam hoi zong devin aron chuak do ni an ron ti that that boka soilung pasal tha te po anin ring to kher mai ral sa ta po tlang chhip nai ber tu ani bok nen ngun takin a chakle a malam chu abi ran renga a hwal lut te po in an ron nai thokhat viau ta ti a chuan pasal thara sa ta hnuaya ron chwa phei tumin sapui chu aron phei ta zul zula kana tok aron thleng ta ti a chuan pasal thara sa ta chengrang po apuak al ta zoi mai le sapui po zuang zokin a thlang lama aron tlan thlale a ral sa ta ngen mu chuan a sahwat tak a fu chia lo nge ni chuta a thlang lama om than ngu rati ho po chuan an lo ka ve thwai boka an hwal fu bok nen sapui chi bai om zet po chuan atwar zo tangang bik lawanyang chu an thlang korte ruama chuan a teng thata hun mai a hwal lut te po tu ma doi zep ti a soi tur om an ni lo boka tin an pasal thatin an lo lon ul to bok nen a meisa thatu ni ngei tum chuan an bo ve ngal boka an thom po a tha hum kher mai le an thang korte ruama sapui lian fe mai lo let reng chu an han sa ve le liam nu chuan tu ka nge ti in an in zot le ta he ho a choilung pasal thate hola chuan a hnuk chat tu kani an ti du hlom der mai si lowa chutia alu chang tu tur om lova sapui han zon hongot la thil ti chi ber ani lawa wang chuan wal upa tele pa upalam deuh chuan upasaka in an zinga phanchang to ber an pasal tha thang kuma ka chuan an pu thluta a ani la in ke zong kani love ka kut khura talangin afu po ka fu vengut lawang alo ti ve viau thomai ma se an bel lui ta thawani a hwal lut te po sapui pika lotom khan aron zuan ta kha ani a ma se an van ne na akal chuang phian mai tlangwal pakhat aron zuan ber la kha a omna lai kha hling khang zam tamna alo ni kher bok nen sapui khan aman ma in midang ten an ron pui man ta kha ani a wal upa tile upalam deuh te po tu ma in hliam pal om lova an sapui ngal an han ti hlum thei chu an lom hle ani ti chuan chonu tlang a her ma in pasal tha thang khu ma chuan du lo te ma se sapui hlang chunga chuan tel tirin an zon ho ta mupa choilung kho chung an lut chu lom an hlo in nu naute nen lam an lo muak luya an nun ral chi ruzet po akyang ta ti chuan lalpa ngur thwa ma kota cher khongin an din tir ta zu na adu apiang en turin abok zun mai zu sapui lian le zechial ruan mai chu meichia le nau pangte tan po athi to sa chu alarap om hian ani ti chuan khotlangin omni an khama sakeilu chu mual kil za shanga chuan ain mual an lam tamup mai ani ole tun chuma chuan khadi zong khani phot sela hei ro kholna enge mawangin kanron da se theilo tlat maya apoi kan ti a in misha thiamna kanron ngen tak zet chewani kan thon thu da te min lo ngai thlut saka min lo ngai thak sak china wangin in zawa chunga kan loma like le comment te min lo pek sak wangin kan lom ema khongai taka min lo share sak zel turin kan ngen chewa tin min la subscribe lo tin khongai takin min lo subscribe ve bok turin kan han som le bok chewani